Ole lung del lo thang lian zelin kan apple te po razai an real veta a tuna hian kung hey arave te to mai ni a chung a family in an raveta ane tuna chuanin kan lo tem chin don ane hetiang chi a hian hring mun po hi parvul thorin lora thor hin ma se ti hianin kan lo le pop thi da ni ei an ra ve kumin chu du ai nan ra thalo ni hi kumna nga chuan hei ai lian mo hei ai tam buka thli le ro tam deuh nge moni mu tur va kan nom lo tat mai cholai mi po so achung lama an ra zo ka hnuai lama phe chen mu tur manga om lo apple hi mo hei ni ro se